ramdang alenghal mi le sa huiselo mitang za chung chanchuk turin engtingin nge ma anlakang anthil di dan tur relna hun le malak na tur hun seihonan darkar somli pariat chi hun anneya anthurelte hlotling turin minit samruk chi hun annei bok du thlan tur dang annei lo Khawvel in Thil theilo nia angai chu ti hlotling turin an chachuka huiselo anmi le sa te nunna channan chuan ramdanga an sipaite chu annuna thapin an chachuaka Khawvel makti khopa hlotlingin an lo ki le thei Khawvel chunga mitang chhanchhuahna ropui le makrap thak ber tia an sei hial chu chuan hlotlina turata na kila lungtang kai mi somten an hlotlina thuruk an pon chu hi an ngai hlau don ani Israel zeuh ni somni pasari sangka chuko somsari paruk Sunday jingani Israel Defense Headquarters Tel Aviv chuan thuthin thong tak andong thut mai thlona hijack ania chu thlona passenger number chu Israel mi anni chu thu chuan hriat vele heti hun laia an sipai general Ehud Barak chu rang taka hriat tir ngal ni in Ehud bo chuan monchana hun ani lo ti hria in rang tak bokin Mipoi morwal ho ko khomin meeting a ko ngala meeting tura ka uzinga hian heti ilaya senior army officer mukti bet serpo telve in Ehud Barak hian rang taka IDF headquarters ama officer kaltur hian aron ko ani mukti bet serin Ehud Barak office avatlan hian intelligence officer le air force officer mi palilai an lo to a thona hajik chungchanga chanchin tharin alo puan na chu engtian ngalin Air France thlona Tel Aviv atanga Paris pantur chu mi pali in an lo hijack alo ni he thlona hian passenger mi jani samnga chuangin passenger number hi Israel mi le sate anni he thlona hijack tu mi panit hian German Urban Terrorist Organization member ni in anin chala pani dangero chuan Popular Front for the Liberation of Palestine mi ni in anin chal thung hijack arte hian selai le grenade an huma buộc thầy Thil dang po an kol nia soi ania huilam panin nge an thodon ti ero hriat ani lo ti in TV a chun an puang ani hemini atang hin an mission chu chumlo chat lawa chunjom ngal ania nileng jan khuwa in chu thona chu khongya om le huilam nge panatum ti chu hriat tumin ma an la ngal charchara azan khatna chuan thuthar engma relevant hun an mangliam phot atuk jing alo ni chuan malay atangin info tlem te chu andong thei talawa an thona chui mek chu Entebbe huna atumani ti thu anon thil ani chuti rualin khonga Entebbe chu om ti chu zona dot le ani ngala Entebbe omna chu an bot lang hlai mai vani thlak takin mukti bet ser nge mai chuan Entebbe omna chu alo hlo mai Uganda rama alo ni kumsa ka chiko sumsari ti lam khan paratu parni in elai hmuna hian training in alogical rep to ani Israel ramatanga engti hla nge a om hoilai taka nge om ti hriat chian an du awangin dora Uganda map chu an valley te te a chuta chun ching takin Entebbe omna mun chu an thei don ani heti hunla hian tun anga internet a Google map atanga me chu mai thei ka alani lawa ekim hi ala harsa ti hria ila map te po hi paper a print chuakin dora an zur mai thina chu heti hunlai hian entur om thin ani mai patang chun Israel atanga Entebbe omna mun chu hante chinvela boru ka po kilometer sanga aya tamma aloni a how tak tek lemai anduai chuan ala anti in kung chu ol samdon lo top mai ti an ria tunma in Uganda lama kal emo not pol poni se heti ri rum thila hian kalanga yang ti an lo ngai tu chin ngai bik lo awangin indin lok na chagan hribik der silo bero pil ru lo langa an thutluk na chu kong kan zunga om ngai turani ti chu ani ma seng tin anan choi ma chu thuthar aron oma an vani turani ma anale breaking news a chun Idi Aminan Entebbe airport atlo le a chetvel dan chu anon tilang ta hlo mai Idi Amin hi Uganda ramrorel tu dictator ni in midanglam tak mai ani a
media vela hanin pho chu hi nomati ran pa ve reng renga atei velna hian media mi tam tak a hroi du thina he boina po hi chingfel thei tu ni tumin chu ti chu mi puin ngai se ti chu adu dan ani a chimi ani wanga media mi hroi po an reng ani chu tak chu Israel Defense Force lam hian remchang ala in anwane pidon ta ani idi amin an hostage bitang ti omna awatlen chuan chu building chu mukti bet ser chuan terminal building hluizok chu ani ti alo hrethiam ngang maya chumi hnuwa tang chuan helai building omdana hian bet ser hrit na chu an chortang kai zui ta zelani building omdan te room omdan zong tanen chu ti ro le ro chuan film khurangai ti hri in kumsom malama bukti bet ser ro tar sap to na mani se ti danglam om theini ti hri in chulai mun chen tur chuan mi an mo ti an hri a Israel ram chu ramte tak te ni kan hri a an mel maten an hol vek bok nen film khurna an hlau athiang lawa mi an ring mai thei hek lo engkim film khur taka anti ngai ani idanan ngai tu chuak ta Israel Secret Service mi le sa pilot na thoka kinia omek pakhat chu mukti bet ser chuan phone manga bi in tilom dan a hri a ani chuan Entebbe mun chu alov en fi adon ani kenia ko pui Nairobi a chuan kalngalin thlona te chi chu amang hoa pitang chen na mun le a chevel omdan engkim awati thlai don ani thlona hijack atanga ni thumna ni a chuan hijack arte thu thar anron nei ta a an thu chuwa chuan Israel in Palestine mi semnga pani aman te chu a chu tura an du thu an tarlanga chimi pia Palestine hroi tu lok tak mi som pathum ramsang sanga tan ina tang mek te chuwa chuan phut boka engba ka hian paisa fain dollar makta duai nga lai an phut bok ni chunga an thil phut te an ti hlo tling lawani chuan an mi hren te pakhat te te ya tha chuan tumani an thil phut te alian thamin ati hlo tlen nan ni chi hun an pe a chu thil theilo tlukani Israel sarkarin ami le sa te chan adu lawani chuan hijackar te thil phuti ati hlo tlin nge ngaya chu tiang an du lo ani ero chuan cholman ani lo man mo taka kongdang an ngi tu angai don ani chu sipai chakna manga che chu ani anina taka chuan bidang hriat lem lovin military operation chu an lo nei saring to zoka Entebbe huna an pilot tir chu chuan Entebbe thlona tum mun le omdan zong te chu athlala in ron thon ta a malak dan tor po chu an du dan ain ang hlei theilo chen khatin kenia rama lua lai Victoria paltanga lunga Entebbe pante chu anan soiri a ma se him tok lo ni in an ngai le thin dakar engemaw zat ral le chuan Paris lama tanga tu thar an hrele ta hijackar ten Judan lo namdang zong chu an chu adon ani ti thu chu ani chu thil an hriat zet chuan Judami ramsang sanga omho chu an lung oilovin an thinarim tlang hle maya chu ti line Israel Defense Force lam chuan thil thar zer chu an nei thunga hemitian Judami chu an bitumani ti le idi amina sipaite nen hian anin thurol ani ti chu an ring hlel tanta ani idi amin an khovel ma a athu soite chu dodvek ani je achiang takora IDF lam chuan an ngai ani hijack ani atanga nilinia chuan Air France thlona chuang Judani velo namdang zong te chu chuan hi in Paris an ron thlenga chuan mi hren chuat tak te chuan terrorist ho mai baka Uganda sipaiten an veng bok thin in an soita zel chungte ni wang chuan Israel chuan an mi le sa mi za pathum lai mai chan chuak tur chuan terrorist mai baka idi amina sipaite chu an ma chana ngai don ani ti an chiang ta ani terrorist hian thil ti sulian tak an nei chu an mi hren then khat anon chu kha ani anin hena tang khan Israel hin information paimo tak la khomin an chi du engkim an hriat thei pha chungzinga chuan hostage an da na terminal chunga veng tu engzat nge om terrorist engzat nge oma idi amina sipaite engzat nge om ti te an rin ain an mi hren te veng tur chuan sipai an lo da tam dai maya Israel sipaite chuan sipai tam zok ne na achon chu thil thaber ni in an reta ani
tuna chuan Israel Air Force atang squadron leader tur pilot rintlak tak an mamo ta chumi turata chuan Joshua Siki Shani chu biak po halani a hetila hian Shani hian haifa in nei na mangin omeka engtin nge milo biak po ngot thei po ka ribik lo Chief of Air Force nena tangin kol ka dong top mai ni om sia ka bangbo hle achan chu Air Force Chief nena tanga squadron commander te hian direct in call an dong ngai lo ani an huwa erok a hrethiam ta Israel Air Force te hi fighter pilot vek ma ani ila kan thona thar Hercules C-130 chu commander jinga achin chang shabar kani a apuri thei zong te engkim kan hena tang information an mamo alo ni heting mission how taglu tuka chuan Hercules si kan mamo ngai don si ti in asoi he Hercules thona lian tak mai jin kong turi han enta ila Israel atangin Red Sea chunga thlok char charin ram sang sanga paltlang nuwa Ethiopia lutin Keniaram alut leang chumi nuwa Uganda lutin Entebbe apandon ani chu jin kong pa ngai thui tak ani maya ahar sale mang an thlak ta ber chu heng an ram tho kan tur ho zong hi mel mataram vek ani engram ba hian hethila hian Israel hi an thlop don ho lo ti achianga chumi ni wa chuan mel mataram chunga hian aru ka an thlo angai don ani ma sa engtin nge ni angle hengan mel maram te hian radar an nei ve veka radar te pumpel tur hian engtin nge Israel sarkar chuan henga thlona lian tak tak te hi a thlo tir thayang pilot thim chung tak ten heng thlona hi an khal angai don ani Romana an siama chung thlona Hercules C-130 te chunga mo ponna la tur le thal tur chuan Shani baka na tan divir te chu than chu an ni a in an ni chuan thlona khal ve tur midang an lo rut vele don ani chung pilot te chuan melma tera darin an thlona alo man lo nan resi chunga an thlo chu zongin an thlona chu niam thayang bera an thlo puyang chu chuan ra le lam ve ve a an melma tera dar chuan aman thei don lo ani chu chau chu kong chun ani an ti sul pe chuan an thlona thlok niam lu tuk awang chuan Entebbe thlona tum mun chu thlengman lovin ram palai lenga atla thut thei bok chung zong chu ti lo tling thei po ni ta se engtin nge Entebbe chu tu ma hrit lovin an thlenang Entebbe thlona tum huna chuan engtin nge arokin an tum thayang an thil ma chan tur hi thil ol sam engma awm lova ruam honna thatak nen lo chuan che chu pinga chi ane lo bok ngun taka ngai to zelin ruam manna an siam chho zela Entebbe thlona tum mun hi sim that mek ni in thlona lut chuk om vereng ma se alun viu ran lova thlona service nun barin Entebbe runway achu san chi runway light lathim ma in Hercules chu an tum tir veng halang control tower lam phalna engma dil lova tum turan ni awangin tower duty ten rang takin sipai ponin an lo khol ngal don ti po an sia chimi hun minute sob chung lek chuan engkim an pe fel man angaya Israel commander role le an mamo manro phur song tane intial film le inral rin nan minute som chi an nei ani lo chut Uganda sepeten anon nang chi anga an ro manna athlon mei don ani heng ro manat te hi lo tling thei vek poni se ngai tu tur dang pakhat alom chewani runway changa rang takin intial film man poni se engtin nge minute som chung lek chuan an mi rente an kum khom na all terminal runway changa em ni la ya hla chu an thlen phei thayang chu ta chi chuan mukti betcher tan riat chu tangkai le don ani Uganda a awm lai khan Uganda sipai te chuan limousine dum ina ron tlan pel to phot chuan I helovin chibai an lo buk dual thin ani ti amit ngei na lo moto a awm je ber chu Uganda rama sipai chalang deuh tele ama idi amin ngei po chuan chu tiang kar chu amang thina chu tiang limousine car dum mang chuan Israel commando te hian Uganda sipai te ti dera rislak fu donin an theta a Land Rover tele limousine car dum te chu Israel changa kena an mani Uganda mi le sa anga lem sangin all terminal building pantur chuan rom man na hlom tak chu an siam tarup mai rom man chu an siam zo thokate mo an ti lain ngai tu tur dang ala oma an thona chu ateng folin felpo thun ma se Israel atanga Entebbe thleng chau ade le tlat an mi le sa an chen su te phur let le ngal angai don si engtin nge
khuya nge thlona tui chu an tun ta kang Ehud Barak hunalo thleng vele ta sumtam tak kengin Uganda ram thanam Kenya chuan an tira chumi hmuna chuan aruk theiang bera an thlona tui an thun theinan mipoimo lova min turin an tir chuak ani Hijack an tu atanga ninga na film khu reng renga hunmang an ni boka an ngei tu kim kher mai Entebbe thlona tummun lai chu lo thim ta hlau se tin nge ni eng ti chu asraf dan tur ngei tu le ngai ta night vision om lova zanthima ko mu theina tur khol engma heti la hian Israel hian anei lo top masen ma mo na chuan mi thiam le rem hri a ko chuka hun rei lo te chungin thil mu chu an nei ta rather wave atangin an thlona le tanga asan zong an thlona hnuaya enge om tui nge le nge tio vai vut thil sakat engte nge om chu tiang hri theina chu an siam chuk thoya chumi hmang tangkai chu zanthima Entebbe airport a chuan tum thei anin be sei ani mase aris ero asang viawang an rum mana chu air force lam hotu tele defense force lam chuan har san ti in en china nei phorlo chuan an ringam ngang lo en chinna an han nei le ri a an thil mu chu chu rigrum thela chuan alo man thei ngei ani ti an hu nu chuan Israel Defense Ministry lam po chuan sipai chakna manga che chu chu anin pe chiang ta ti an ri ani chu ti rol ro chuan sipai ta chu chuk turin thu an la pe theilo terrorist te hun tiam chungin anin chanchuak man don lo ti achian ema wangin Israel sarkarin finrol achu ngai ani niruk ni si ngalo ni a terrorist te deadline siam thar tendan darkar somni pali hun an nei bel le a mongchang man ani talo Israel commando rol te chu an mission tran turin an chenga alfut fut to maya an commando leader chu yoni Netanyahu ni in ani hi Sinai mission an nei na atanga emo phorna chil tura ko kir ngat hi ani a ane na hian he operation mo phorna pumhlum hi lan ani bok he operation a tel tur te hi an film khurin engkim hi thuruk vek ania an chung ta tak ngil puin enge an ti don reng reng an thalo ani alo leak out hlap ani chuan ro manna zong zong atlot mai ba ka mitam tak thi na thlen thei ani awangin an nu pui ta tak ngil po hrit lovin ramtan an cha chhok don ani engkim pe felani ta Israel sarkarin chachuk tura ati hun ngakin Israel commando rol te chu chachuk turin anin pe fel atto ril roman mo to te lunen Israel parliament alangoi tlat chi an mission la omje hi Israel sarkar hian rachianga chuk tura thu han pek mai hi angai ngam bik lawani hunna liam zel taidarlia po chu palna anla molawani chuan firfiek te hun tiam chungin an mission an te hlotling man donin hrelowa commander chu arel ru aman mo to takzet ani khuna liama Indonesia ngalo ni a chu phalna an pe kun chu nga thei ani to lo Hercules thona pali te chuan Israel ram chim to Sharmal Sheikh atang chuan Uganda pan turin an thona chu ran oya an tlan tirta an thona chu na tui thankful pap veken an thuna an mo tur man ro tanen anin phur vek awangin pawn engemaw zat thawin an thlona chu ani tur ain arit veka chu chun thaler borok pon box sia chuan thok chuk turin har chatna na satak athlena an va nei siamin che sualovin tumhanan chu san theita veka darkari chung thokin Entebbe ya mission poimo tak chu an ma chon don ta ani reilo ten thlo hnuwa red si an lut langala akam le lam chu men mataram ani wangin an lo ruwa manang chuan tuipi lai taka tui shul zel chuan an thloka an thlona rit bok nen an ti sul chu chuan tuipi atla kemo mel maradar ma a in barlu chu an mabak ani wangin pilot chuan a thlo san zong chu angai angin ada char angaya hilol sam tak chu ani lo tong zai rel an omlova an ma an mission chuan an rel ru alu avek ani darkar thum thamong ro taka an thlo anu chuan Eritream an lut ta ama in Israel intelligence ten Eritrean radar an nei lo ti alo hriat mana wangin Israel pilot te chun an thia ngarangin an thlona chu wansanga an var chho ngala an tumram an thling trap to darkar khatbak an mo to lo ti a chuan Israel sarkar atang an mission
chan phal sak na chu an dong ve ta chi ani thlona tumnan minute samni chi awm ta Israel commando role te chuan an operation tan tur chuan thlona chunga chuan an in bo se tan ve ta bok Entebbe trummun runway chu ching takin alo lang ta runway light te chu alo eng tuara an runway light ti thim ani thut poa an boilo nan ero pilot te chuan an navigator chu an on sa vek thung him takin an tum thengem an mulo le hriat lo lama Uganda sipet hian an lo hol sa vek angem zona alo lut zut zuta mase Israel commando rol an itlat an tuman chianga engkim ma chan huama an mile sa te chan chuak turakal an ni law an nei lova law athieng heklo thlona ma saber chun runway adek ta an thu hoya sipaita nan ti turan helo pilot chuan runway light taka thlona chu te dingin sipai than kha chu rang takin portable light nen chuan an zong chu ngala an light kan te chu runway line a chuan ain dotin an rem nga zung bok Uganda sipaiten runway light an lo off ani poa an hunga thlona lo tum tur ten an man tangkai thei tura ro man lok ani ti chuan Israel atanga an motor kente an limousine car dung ngai mai po chu telen thlona tang an khal chuaka terminal building chu rang takin an pan phei ngala amma an lo rin dan chuan Uganda sipaite chu airport vera an lo om nual tura an ngai lain uma an humai lo chu an hril a hai lek leka mase an tlan zela Uganda sipai pakhat chu lo langin ani chuan silain lo tin chungin an kung chu alo dal almaya thil chin chang hrile ton hriat lo nei to mukti bet ser chuan hilom zia hriin abulami te hna chuan engtin ma ti lo turin a hrila kan kaltlang em ang tiin mase atlai an jingami yoni chuan silai porin Uganda sipai chu akapum taringot mai boina chu an rin ma in alo chukta an tum ai ma in kana chu alo thlenga Uganda sipaite thong thut tura anin ngai lain silai rin en hostage telam chu an pana tulta ani an be sei angle an ro man lok anga tila kalta glawa chuan ro man na mumal tak siam le na man po om talova arem chandan anga silai me pera tam theyang ber tori semo Uganda sipaite tukzel chu an ma tla ani top to mai chuti lain Joshua siki shani chuan an thlona chu terminal lama chuan aron khal phei ve meka silai mu chu asurin asurani ti in shani hian soi terminal building kongkhar hi an humai theilo chuti lai tak chuan terminal building chunga tanga firfik pakhatin katuma Amir aron tin lai tak chu mu in Amir chuan a kaplet ta joka chumi dar lang ki atang chuan building chunga chuan lutin muktibet ser chuan Amir chu athlop nga zap bok midang chu pon lama Uganda sipet nen an loin capture charthung mission to na flora chuan firfiak pathum ka aluman ni a midang pakhat zongin inchung lama an tlan chunghala an lo kirle chuan sipaidang te chuan mission te hlau thlabara lo om chu chiai lo tura lo hnemin an mani shoi ho tura kal an ni thu an lo fa mol bok terminal building chung chu ahimta tuna chuan man mo takin mission te chu lak chu vat an ngai ani mase pon lama in kana thom alan saro pui mai si chuti lai tak chuan nei tan diver chuan a thlona chu runaway a chuan ron tum pui ve te chi bok an ni hian bulletproof motor kan ti mai armor vehicle tele sepai chen khat aron phura thlona ma sabara tu matanga minute sari na a chi Entebbe runway a hian aron tum ve ani terminal building lama po hostage te hroi chuk tur chuan an lo boya ponlam thom alana in chuna kong ala komi silo Israel commando zinga pakat yoni chun ko na chang theitalo haliam ni in ni khosaloin alo alo ni a an theng angin an han boi puile ari chuti lain pilot shani chun a thlona chunga Uganda sipai local bel chu alo hubok arel ru man mo in man mo ngai tak zet to ti ri a chuti ni lo chuan an thlona chu chanin kile turnam to don lo thei terminal building lama ommek Israel sipai ta po chuan mission telak chu chu an na ma sebarani ti ri in man mo taka thlo chuwa kiniram ko pui Nairobi pan le chulai muna ehut barakin alo biak lok to anga thona tui thun vata arang thayang bara Israel pan na chu atul ni ti an chiang ta le
du than tur dang om to chuang lo silai moleng nui kara chuan mi hren te chu chuwa puya thlona pan pui an ni a chu ti lai chuan muktibet cher chuan Israel se paite chu silai mu chum lo chat lawa met puk turin alo fu i vereng bok mi hren te la mi za le pathum lai ni in an tam viu mai si himdom taka thlona chunga lu kim tir vek chu an mo phorna ani a hau tak tak zet ani vani thlak takin thlona pakhat mi hren te an chan chu tak phur tu chuan him takin Entebbe ran oi chu a chu san theita an mi chun ber an ti hlo atlin hnu chuan thlona te chuan Entebbe airport chu chu sanin Nairobi lam an pan taloma an mi chuna hlo atling ani ti an hlim lai chuan an commander sinai operation nei laya ka ulet ngat yoni detani hu ero aliam to lovin ini an pan lain thlona chunga chuan aboral ta ani inia an thlona tuyan thunnu Israel an pan lai hian an chanchin chu Khawvel hmur hrang alo dar man der BBC na puang ma sabera chumi nuwa news channel hrangin an puang dum to mai ani he operation Thunderbolt an tia nar kai tu berta hi kun engemaw chen chu film khur thu atin tu tenge an ni ti hi sponsor lawin a omreng ani Israel se pe thona ma sabarin Entebbe thona chummun ara chi atanga thona hnung berin Entebbe thlona chummun a chu san le chi in kar kha minit somnga le pakwa chi ania minit somnga pakwa chungin an operation chu an zo fel vek man ti na ani chu he operation wa Israel sarkar le Israel commando rol che dan hian Khawvel abarak hi MMA hostage te chan chuk turin Israel in sipayatir chuk ani ti Khawvel in a fiat dualin lotling takin an lo kirle mek ani ti an hachun som hmal bok nen ahun lai khan tu nangin media check-in internet on velo ma se Khawvel adeng chuk rem le tho ani he operation Thunderbolt ya suitin hi Khawvel History a mihren te chan chuan ropui bertia soi alan reng ani